yon chuan rang taka ruai chuatum ma se konga hriat miau lo awangin lui thuk tak awa po hlol mai tui luang chuan puk pon lama a ruai thei ringin longa siama longa an chuan lai te po chuan siu mel chu a en reng ringot mai ani nakin loka kunlun aron lang ve hlola ani po in chuana tur lo dap na sa hle ma se lui an kan thei ma in boina dang aron thleng le ta an longa chiata wangin tuya chuan an tlathata a chung lai te po chuan luimonga lunga a in to nat lo nan yon chuan vengin atan nun na hial po hlan a hre lo siu aron har chhuale meu chuan doi thiam pitar bula alo om reng towa chuta yon po alo om ve reng bok a soidan chuan kunlun kha an mani chan chuak tu alo ni renga luipo khin iang khopui an kal theina kong alo ni reng bok an hriat lo chu zote mei pako nei khan doi thiam pitar anga in lanin alo chan him ani ber zo siu po in yo na hliam te a en kol sak ngal watvata chuti lai chuan ani po in engwanga kunlun man tum nge ani alo zot ve ta a soidan chuan tang an khopui khin iang atanga hlataka ano pante ta ta a cheng thina siu chu midang lam tak ni in midang te chu kum sang tam tak dam thin an ni lain ani chu apu soidan chuan chutiang zat zat adam ve thei don lo ani apu chuan khopui danga an chung te tak tak zong turin ajin chua pui fo thina an chung te chu zong mu thei lem lo ma se apu ero abei dong ngai lo thung kuninga mo chen nuwa khin iang khopui an ron thlenga chuta chuan voi khatnan kunlun nen in mu in chu apu boral chan ani nge nge chumi nu chuan apu tan pubalak sak turin kunlun chu ave zuita ani yon chuan aril ru ipik ti thoven sak tumin khopui chunga a hruaya chuta chuan art monster costume nen pun an lo mang mup roma a jeit chula chuakin a peya chuta chuan alim alo in kerreu yon chuan siu nena ani atong hi anuna thil du omber ani thu soi chuakin a chungte dik tak mu chuak turin tranpui nge atum thu a hril bok an let nan phenglong angai nat per chu a peveta ani an omna atanga hlavak lowa warrior pathum ten khopui chunga kunlun an zui lai an zuk muwa reirial lowin yon le siu te poin watan puin kunlun chu man ngei tumin an va zui ngal ma se kunlun chuan khopui ti cherem rum khopin alo tlan kwal pui ta zak zak mai reife anin bei nuwa yon chuan atran mun siamin kunlun chu a hnea an man thei ta hlau mai le siu chuan tha ngal mai atum lai takin yon aron kala an nun na chan him tu alo ni thu alo hril ve thung chuti lai vek chuan warrior pathum te po ron thlengin kunlun chu yon le siu te lakata lak sak an lo tum tamaya an soidan chuan kunlun chu mana an man thei reng towa ma se papakhat ron kalin a chua sak le ta ani chu vel le siu chuan warrior pakhat chu bitum halin ami soipa chu tunge ani azot chun zom hal zata ani na taka chuan apu thattu kha kunlun nilowin warrior hote an lo ni reng zok chu kunlun an man trep to lai kha ani nge chu thu a hriat meu chuan siu chu thinrim na le phubalak duna akhatin warrior chu tha chimi vek adu hial ani ma se general ji ho ron thlengin an boruak alo beng daya chuta siu chu warrior te tha atuma wangin remna achunga lekko tur ani datlat maile an ro rel na chupom lowin siu chuan aron beizui le ngala yon chuan in beng dai tura a hrila wangin achunga po athin rim hle yon chu general ma a thingthi in kremna lek lo turin angena kunlun man tura puitu tangkai tak ani thu a hril ngal bok yon ngen na chupom sakin kunlun amana wangin warrior atan pom ani ngal bok chumi nu chuan yon chunga alung oilo em wangin siu chu atlan bo ngala yon ero reilo te chungin warrior zinga ding mun sang taka hlan kai ani thung mi puite po in miza tak angin ento ma se anun alungaya aruak hle ni in a hrethina chuti lai chuan siu po in jeit yona pek kha athin rim awangin alo pei bo dai mai ma se aril ru thlak le in alung pei chu tuipui chunga azuk zong le nuwa chu mitlai vek chuan khin iang khopui chu len monster ten an ron run le ta ma se khopui hung na kul te chu chemai mai lo turin an lo thuam thavek to ani khoi hmuna emo kunlun chu chain manga phuarin warrior ten an lo soi save meka reilo tia yon ron kalin an soi sak du tok tura a hil nuwa
an phuarna ata chhuah zalenin chutatang chuan chuak turin a hril zuya ma se rang takin yon chu a hnunga chuan tirin atlan bo pui ta dai mai kunlun le yon te chu lungmak sak tak tak omna hmuna chuan an va chuang chuaka atopa yon chuan zote in a hril universe kha chu lung chu ani ti a hre chuak chuta chuan len monster te chuan lung chu an dua khin iang khopui ti chiat an tum reng lo ti a hre chuak tel bok chuti lai chuan general chia hau po ron thlengin yon hna lung chu peturin adila ma se alo phal lo awangin in sual tan ani le don ta van nei thak takin jioba le siu te po ama tan pui turin an ron lang ve lola lung chu tuamin kunlun chunga an lona julai mun chu chua san hal an tum ma se an kalma in general chia hau chuan pil a elai yon chuan a hmufu hlau a hliam te po chop le chilin adam ngal vek nge thinrim takin general chia hau chuan warrior zong te hna yon man tura thu a pe ka wangin an tan tlan chuangai na aom ta lo ti ngai na dang oma an hriat lo wangin yon chuan lung chu a phor chuaka general in len monster te lakata aruk chua thu a au chua pui rualin len monster ten dam kho chuanan chu an du thu a soi ngal bok reilo te a len monster dang te po an omna hmun chu an ron thleng ve ta sup mai general chuan warrior zong te hna len monster te chu bei turin thu a pea chu ti lai chuan yon lakata lunglak alo tum ve thung stone tuam na chu an thlau palawangin yon chuan kutlong in atlake tur azuk man hlau stone chakna tharui te chu ataksa a an lut ta zura general ji hau chuan vadangin lung chu a chu sak theita rare yellow monster alpha chuan akuta ron se in a hnuk zalta rai mai ma se general ji hau chu aril ru ala fim tlat lung chu ataksa a vidlutin apian mang aroin siam danglam hala chuminu chuan warrior chapo zz pathum te chu akut lian z manga thatin monster alpha berpo harsa lo takin atuk zal theita ani general ji hau chu ronding chuakin ama chautu apiang atha zel tur thu a au chua pui ta ruai maya chulai hmuna om zong te chuan chu an hmuin an hlau hle ma se yon chuan alo hlau ve hau lo siu nen tangruala beizuin mi pahni te chuan an hual buai tan ti towa stone thil ti theina chuan veng him lo se an hne nge yang general ji hau chuan yon chumanin akut ati chiat saka chuti lai chuan stone aruk ma a mi te ra bele musit mi chak lo ani dan te le stone ru chuaka chumi manga mi chak tak alo ni dan te po a hril zui general ji hau chuan yon a tha mai dona wangin siu po theitop chu in tranpui aron tuma ma se general chuan alo vit ta sia mai siu ruang lampanin theitop chu in awak phaya chutiang thil thleng zong an hmuin warrior te chuan general chu an bei ve tanta stone thil ti theina chuan olsam takin alo hne fai vek si zangai na nei lo general chuan achakna zong mangin power anei bel theinan khopui chunga mi pui te chu suat phiar atuma tuna chuan underground pumpui oppe chu athil du berani to wangin chuan khopui rang te ati chena sa hle ale lama yon chuan siu kutvon alo latum rama chuta siu chu a omna achima wangin ebisa atla thlatre to zui siu chuan a hnena atong hi atan khovel ti moi tu ani thu lo rilin ti chuan ebisa chuan atla thlazuya anin then rangta ani lungai na a kha to wangin khopui chelai mutura tlom le siu chan mai chu atan ti theitok ni ina ria ma se voile khata inscription foresa alo om thut mai chuta chuan zote po kha abula alo om ve rengwak siu nen an om dun lai te chu mit thla in amit tui atlak pha hial nge zote chuan bengliana kha ataksa a lutirin thil engemo aron thleng le ta yon chu a om hun ngaya akir le towa ataksa te po ti chak thar le vek an ni to bok jioba po apian mang dik taka in siam tunmon le in tuna chuan hlotling takin ngun nam aron ni ve theita ani chu ngun nam mang chuan general ji hau chu a beizui ngala in dona rap thak tak chu a in tran ani ta der mai be sei phak ba ka chak ni in general ji hau chu angun nam mang chuan avit ta sia mai stone po chu ngun nam mangin general taksa ata ala chuaka chu vele mi hring pa nga ya ron chang le in vaivuta apuak darta ani yon hne na chu kumkhua in hriat reng ni don tom ha se siu a om to lo awangin atan chuan
chung zong te chu engma lo mai an chang zo ta Earth Monster te po in stone chu a omna mun ngaya an da kir le a chuti lai chuan yon po kunlun nen tang an khopui lampanin an kalmek doi thiam omna pu ka tang khan mi tu emo a hmel lang loin aron chuaka movie chu atop ta ani